ole ka channel lo clear tu song song te zawain chi bai le vek ule tun tum chuan he video thar ka lo nei le dona ka video te atop thlengin min lo clear sak le theu don nia video ma sa khan lo en kan omani chuanin kan hotel atanga ka ban thu ka soya zona tam em em ma ka mituma khan enge ka ban chan ti le enge ka ti tum zel ti vel ka zona tam em em maya chung te po chu ka ron soi dona ka ron ti lang chho dona video te to thlengin lo clear ula ti chuan he kan muangin he kan in siam zo chu ani der maya engkim he kan thuam no le bungra nei zong zong te kan hanin pek vea kan thian ten mi ron pui boka he a then chu an off lo awangin an lawa then off te ron bang to ten awangin he mi ron puya kan bungro thiar chuak tur ten angai don em he kum chuang fe kan lo chen to na hi angai ve don em a ti chuanin kanin siam zo to he tia kan chuak phei don ani hei tuna hianin kanin thiar chuak fel chun de he kan bungro ne tam ko mai ani ne in lua tur kan ne bungro si lawa kan ne yang zong kanin pek ve ka he rama te son luggage de thil tlem zong aron kenga samitai le te puin mi ron ken puin isa ani ne ilai mun po kan mule kha to don sia angayom don khap me get pon la so motor tam ve je ka halut to thlan na sa sia atam torot zia hi khoi mo en hi kan luggage ne nei le kan bungra te en post me kan ni achu so kan la lok al tim lu to khalang te la hey khat khop mai kan ke polan khat vekatan ka thut na tur o manga nuwa pakhat thut na tur eni thut na tur ola we are in same room tuna chuan kan kalman ta ni hi ke mani nia bye bye mutui pune kan lak cha san don hai tareng mai ru tam zai hei Mumbai kan thleng chia Mumbai tlangwal fel tak tak puzau te le putonian mi lo huak oi eng lutuk alo thau nur me he video la nung ber shetang oi helai mun hana kal haran yang ngei tu tania ni kan chuan na nunga mi kan la phor lo dewa ilama khianin kan room tur om don ni ome kanin thiar don ani he an fel khom me mi lo nga kat bungra te min thiar pui dona ole hei tu na ya nin enin bungro a khai tan ani he fian ne bela khai tlat wa bunglai ka king thlega da don eo oh min bol su hei nimbu kan hana nimbu dei kan bolok don ani thleng tlai ka dar som pani ri to tunan hei zom hi ni mai kan room ve chu Mumbai hanin luam mana tau mema hei po mu hara atyang lem trai la hanin bedroom oma hi ani felom toni le zo te hin felanian lo min lo chan zai takanin hospitality ye thakop me chemche khai hei nimbu bol kan ai hau tlat na ai ide so da su tui khep don purun te tel ni dang dai ne me khare bane ai ole hei tu na hian in Mumbai kan in lua kan omme ka bo in kan ni khatna nia kan chuak anga boina tu na han chonu lam ani to a kan chuak ve lok dona kan chevel te chiang tu le kan mo tle ma zong lam turin kan chuak don ni kan in hi kan ti lan vak tham hi kan in le tu te building vel chu ne lai ni dom sir
Mà ngay khởi là thế à anh ấy cắn tì lăng là vắng lăng sự anh ấy inti bao rồi hey dàn về là motor cắn tlan luôn là lại về khai nha ui ha lại về chú mình sao tắm cắn tì to kha ang đều nó tôi xíu mình tắm mà nó đều phù rừng mình bài cột kia cắn với khát cắn xoan anh ấy thì đều giống như cái là một xí này kan lật bắc khi kan tum lawa kan hoi về đều mấy mấy nè so làm thế nị so làm so bazar na này don so làm hiểu mà so làm bộ xóm chán nhưng tí sau về lên nó đó nè về chỗ alu marcha te kan le tomato tlem nen grape nen e kha kai malo juice kan indon ni mango juice nia somthum mana ni chan eni hianin pineapple juice indona hi cheng somthum man sorry medium ania kala in chin lao kan in chin ange di ventas ya ole hei vo in chu Mumbai ya kanin son phei chan tak STCW course zir turin an admission ti kan tuma tuna hianin church gate kan thleng towa kanom na hi church gate Mumbai ania ti chuan STCW course hi kan zir than tur chu cruise a longlian a nuthok tur chuan STCW course zir hi andu awangin STCW course hi kan ziraga certificate nei turin chuan kan zir so han certificate min penga chu kan na thona tura khanin apoimu awangin kan zir don ani ti chuan STCW course chu cruise lam thotum ve te chuan in kan hrethiam bekanga safety te security first aid and kim zir na khania hian ke ni pon zir ve kan han tumania how takreu admission hi sing ni don in rin ve anga ya ne zir ve tu le lakal ve tu te ta na sha tu chuanin sing ni velin central angai ve a chu mai ba ka khan ni leng hun man ve anga ya zinga tanga tlai thlengin training hi an kal pui ve ani ti chuanin kan ti zauta ke ni po he kan home ka ni kan home kan le turania kan hunga ki ke hi nge chu chu la wa amoi khop nei he tha kan han lak ni ve ni mel go to any the dread mel go at nu to kan pilang nak lo Pwede pasta le don me kani. Kan de le jam ne. Itulah sa wifi mo to mi. Ôi không ai thao cũng đậu lên là tôi không luôn mà tua rồi nhỉ. Ê tôi chơi ổn chưa mày. Kan de jam lu to kamo zinga em mà kan e đâu chỉ là có final cut ba kan in lâu reng rồi. Aban klom mà se vech ve kan hi. Hey non veg nyang. Hey non veg hom. Si burger mi kan nei. Momo de ko burger chu ye boy ka. Nya momo e me yang. E arol ve tak tak ni hi tui don to. Tui don to. Tui me lai ka lo. O tu na chanin kan hole to dona admission kan ti zo to wangin nei an kal na ngai buk re la khanin kan hole dona chan chu kan om na hi anla ai kar hi kilometer sum tu ve la ya ni anai ba ya te om na tu ti kan shan na wangin ma se he re chanin fee transportation fee te alo tlo ma zia khop maya
amun vel hi rail station vel hi arin chheviau nang hian in azau thama anuam de rawa kan han bo na sakhe ba kan han kal ti thei chu ni sa thak to kan nei hianin church gate a oma kal me kan ni tuna han lama pa me dar riat ania ina tang kan swap pe dar sari kha ani to a railin kan kala so lai son station oma hianin first day chu kon chho me kan ni hau tak don le me ole tuna hianin kan day 1 chu kan bang ta chi adar nga halo pel to dar nga kan banga ang tirei ve khop me pui to pomo chunga thalak le video ti velan phal lo wangin ma kan tingam lawa klem chukina tiru kan dum thonga pui to pomo chung thil zel na vel ole tuna tan chuan ka video chu la zau le te ra ka video te mu na min lo tia thai ti zong ani chuan like ka min lo pek sak ve ula ti chuan in la subscribe lo chan lo subscribe ula notification bell te kha min lo on sak ula ti chuan in video thar ka ti chuan piang khan in lo en sung thei don ni ti chuan in share te kha thei chuan atam theng ber min lo ti sak ula tin comments lama khan in STCW course soi zau na le eng course nge a course chunga enge om le zirdan te le video le pic khami kan zir lai hun chung zo kalak tle ma zong te da indu chuanin comment section lama khan lo soi ula ti chuan next video karon siam le anga ti chuanin ti khan kan soi to angin hotel atanga kan ban chan chu eng dangwang ni lovin long a tho kan tumna awanga ma kan lak than du awangin tihan STCW course turin kan thei phot ati hianin next step kha du zel ten kan ti vele zelanga ti khan ya ti chuanin ka video mi lo en sakawangin lom thu ka soi nun lenga kanin mule theu don ya mang thavek ule